zo pui mi sang Pasalțha Chhangvunga le lalnu dar nei pui chenni na bung som pathum na Ziaktu VL Ruata Bawihtlung Sirzol Pasalțha tenin anin chennu chuan valu pa chinga chuan ma hruain zoi oi chuan an kal zela nitlak swara chuan lungtian khodai po an thleng vele ta hlol mai valu pa chinga le Pasalțha te chuan engi mochu rel lokin khodaya an han chol deta ti chuan reilawa an kal le ta ti chuan lungtian kholung do chu an thleng ta muang changin an phurte chu anin ngata reimoi tok an chol hnu le an thlan sa te adai tak nu chuan valu pa chinga chuan chonga lungtian khwa te chu han thot ve to an ti a chongvunga po in asilai zen longa aso sa diam chula in lungdo sanga chuan an dingkak ha a chuta le ngose hlado ro thamlo chu chamwang wangin ropui tak chuan an luta a lungtian khomi tu mai po chuan an lo mel sang hlom hle a achan po engdang nilovin Pasalțha te beidon to le an nunan chan to hialna ngose ya kap tu an ni tatlat si alom le chung misang wa rual te chuan an phur lian pui nen lal in lam chuan pan zela chuti lain lungtian nu thloi le nula chen chuan chongvunga ngose ya kap tu ngei mai chu dai lama han in sakhi thingluang zo tir vel chak mel tak hian an mel wai deuh rai hlomani hote an ni po in nula te mit meng chu an hmu mai bik hau lo ti chuan lal in le an thlenna te in lam chu an pan ta zela chongvunga te po Pasalțha zam vela in an han thlenga kota chuan zam vela nu pui ro pari chuan in va hlot tling ta mo awaro pui te lul em alo ti ve hlut boka ti chuan in chung lama an in zui lut ta a ro pari po aphul ve hlut renga chuti lain afapa than sanga po chu sawa panga ve lai ne na lo ho ve boka an mi khwalte aron mu le ta ka chuan alo nel ve hle to ni turani zakula chu melwang wangin kapu sa in ka pemni hi enge ti in ngauseya ngo an banglaya in tung warwal mai chu akoka chuta zakulan achan ma chuan chongvunga chuan ente thante hi sai pachal ngauseya ngo an soi chin chu ani hi itang wal huna chuan hetiang te chuila ka ve cheu donalom imo thil kala hon chi asin ti pa in asamim chu ajen rak raka ngauseya hapui lian thazet chu aphor ta a ngauseya hapui ani thule atan liaw a hon sak thu te an ka dan te chu ashil miala than sanga pu alom ngei mai chuta chongvunga mel ran chung chuan tuna chuan suak lian a 10 min otto ngotang an sai ha aya lian ka nei to big si a ti in pona atlan chwa pui le ta thuaya chongvunga ero engthile mo chu angai to ani ngei turani ngoi rengin kong kalam chu amel wang mai ani te take an Pasalțha zam vela khan afapa kha ngose hapui petur khana cha thlat si a tuna zam vela du angein a hlen ta a alom rualin zam vela nu puile afa chu alaina ruhle ani ti chuan an bom ranga changin an sa chu an phora zanja me turin an chhum ta hlwa mai tin tam fe mai chu an rep ta dul boka ro pari po an rapa lenglo khopa sai sa an pek tak chawa chuan alom luata amit tuya farle zoi tamayani zo pui kholama ve thung chuan dar pui po apasal hwal le ahmangai chongvunga te an thang rei ta ka chuan akhwa aharin an lo ho hun tur mol mai chu angak hlel thin hle a zan lama po amuta tui hlei theimeu to lo a in hliam palanga alo kir ve talo mayang ti te angai to achang phei chuan a shar lo lain amit tu lo luang le zung mai chin ma se an hun kal to chep le hlo om tak kara po adam kho chwa pui theya wang te chuan atha te chu amwang le deuh china mual kil te laka in sum tak chung chuan chunni le zan chu amang liam ve le ngot mai china ni mual kil te po in zantin mai hian an Pasalțha te horam chuak chu tlor tak hian an soi ho china sai be hlo omzia an soi kai phei chuan dar pui ngai chu alo thalo ve le ngot mai china ni
mase an ti ti top lama ero an pasaltha te chumi bik an ni na te soichun zomin hlotling taka an lo kir nge an rin thu chuan an bil ve thin a chu chuan a omanuam vele deuh thin ani lungtian lalpa zache wa chuan pasaltha te chu zan lama ngause lu lomsak chu atum hle a ti chuan tlang awpa chu a ko tir tange ya pasaltha te po in zan ria bar fel nuwa chuan an lo rel lok to ange in an bom ranga mi cheu chu phorin lungtian lalpa sa tur chu an la chuak ta hloma ti chuan leng len hun vela lal in panin an chuak ve ta hlomani lal ina po wal upa chinga tele lal fapa thangura te po chu zupui lo lemin mualkil te nen an lo rimam mam to a lalpa za che wala lal fing tak ani boka rui che khop chuan alem du hau lo chongvunga te lo lut a mu chuan e khai pasaltha te u lo lut ra u khai kha engthil nge ni in ron ken tak ni ti in alo chon thwaya an ma shwai tu zakula chuan lalpa eng tham ni ma su se ilo tem ve a sa kan ron keng ve ni e alo ti ve wata lungtian lalpa za che wa chuan avalom om chin take o ngura le chinga ten mi pek cheu to anu enga nge nang ni le zelin min lo pek ve du ni in mi du sakna hi aro pui hle mai anti wata mualkil te po in lo tui ni ve tliarin an luru po aring chan to hle ani lalpa za che wa chuan kung te nu kha kan pasaltha te samin hle chu lodon sakle ngot mairo alom om te e o anti a chuta chongvunga ten thutmun an rem ve nu chuan tlang awpa chu azubel chu a hlan thlak tir le a an siak chuak le a chuat laia chuan an hungli ta luau mai lalpa za che wa chuan thaile zan in zet chu hun lim om takani nge mai khoi nge kan zawa in I han lem don te ang ke zong kan pasaltha chongvunga nge mai hi kan le te ang anti a chuta seleki a zupui enguk mai chu chongvunga chu apeta a chongvunga po in phulawa in ti in moi hnai tak chuan alo narna in tlem atem hnuwa lalpa bok chu ale chhon vele ta a lalpa izu zet chu athlum ngei mai chung zong ai chuan imidu sakna hi athlum kati a ka phula choi moina ro pui takani anti ve wata chu thu zet chuan lalpa za chewa po atilom ngei mai an chu ti lain tlang awpa po in ro thei chuan zu chu asem dan renga ti chuan lim takin zu chu an lem tlang ta lalpa za chewa chuan chongvunga chu a en rule zau thina akhwa apem mai tur chuan a it rule ani khochunga mi te po in lal in lama thom thazet chu sha in ngause lu an loma ni ti an hai hau lo pachen khatele tlangwal chenin lal ina lu chu an ron dil ta zut renga lal za che wala akhwa le tuite ta na lal cha ani boka tuma chu anar hau lo lal in khat khopin an om ta mura chuta mualkil ten tlang awpa chu an zubel la turin an tir le ta zuta pachen khat nei nung deuh tela in an ron pulut vezel boknen lal ina chuan an rita mup mai nakin dewa chuan lalpa za chewa chuan khaile kan pasaltha ten ngauseya an ka dan po kan la shetlang vek lawange an ti a ti chuan soiturin asom ta hloma chuta wal upa chinga azu puilema wanga kai deuh cha to chu aron ding thum phata chuta apuan ven tlang chu an bil thale nau nawa ti chuan an rialu ni atanga an che dan zong tele serzol pasaltha ten an khomi pathum lulak saktu murlen pasaltha te an ni emo an ti awanga anin beidan tele chataka anin chachen le dan te chu an soita veka a soitu in a soi thiam boka lal in chung chu are hian are tlok ani ber mai a soi zo nu chuan ngauseya kap tu chongvunga chu an en du ta hle a mel en angani lo ti chu an chiang ta hle ani nu thloi le nula te chenin lal ina lim thom chu an ron chim ve zela khuma po in ama lo mel le ral chin tu lungtian nu thloi mam thazet mai chu alo nui let vele suk thina chu nu thloi la chu a mel that phian ba ka anaw cham tleite chu ala ko la mai si a
Pasalțha khuma zu puilem kai ve to boxi chuan atwar tangang lovaniange a thian pa Chawngvunga hnen a chuan zan in tlai ka sa ei chu paya nuam lo ria wa ka shat chu kan dai leng lokange ti in a phun sur sura chuta mei enga ama ron mel tu nu thloi chu an mel le zuka Chawngvunga chuan alo man thiam ngei mai chuta a thian pa chu nui sukin nang hi lal in lama te ilo kir le to lo mayange alo ti ve wata khuma po in chang talem lo chuan a chua san ta vuta lalpa za che wa chuan khoinge zan in chu khwan ma sapel rokin ilom ti ang u tin kan ngo se ya ngo po kan la mu hlei nem le Pasalțha te u remin ti chuan keile ka khwa te hian mu ve kan chak le mai an ti a Chawngvunga chu in thiam lo mel takin a ding thwaya lalpa in mi choi moina wanga kan hlim luata kan lo mang hnil pal hlawani e ti in kalan tum ngala ma se kala tum lai chuan lalpa chuan Pasalțha nang chu muangin thuro khai tlang awpa nang tlom nga ya tlangwal tu emo hruai bukla zukla to u alo ti thuaya tlang awpa le tlangwal pahnih te po rang takin an chuak pai ve ngal chan chana nakin dewa chuan tlang awpa te po in ngo se ya ngo pahnih chu thosa phat khop chuan an ron pai lu pui ve ta chan chana lal in chunga chuan an han tunga khan chuka tun thei khop chuan a ngo chu alo thani in lal za che wachang ni lovin atua mai po chuan mu no man ti in ro pui an ti ta em mai ani ti chuan chu zan chu hlim takin an mangta serzol Pasalțha ral thanga po anaw ti ho chuan chhomzelin a zai ngai tak chuan an kal zela ani la in zon chu adu mau si lawa kalpo an kal sot theilo reng ani an kalpa chuan an saphur chau wanga an lom zia tele Chawngvunga te hoan ngai san thu chu an ho tu pa sha lau ang reng tak chuan an soi sap sap renga chu ti lain an ho tu pa ral thanga la chu ami zia adang lamin engkima chuan a thaduam to ani ber mai an ho tu pa nun dang lamta po chumak pu an ti tlang hle ani serzol lampo bom rang enge moza in ngose sange mai chu an phur ve cheu boka tin an ho tu pa la chhomzel ngai ani bok nen an khothleng tur chuan an thang rei phian ta ome an ho tu pa ral thanga po in akalpa chuan an lalpa hnen a thu soidan tur le anaw te nun chan ta chung te hnen a soidan tur te chungai to in khothlen po a hu phur pha ve hle ani ma se an lalpa hnen a po do ze tel chu atum reng reng lawa chuta an lalpa in angai dam theilawani le ani ni mai chu atum mek mai ani Chawngvunga te po atu ka chuan ma taka tuk chuan an bara ti chuan ro pari chuan cholian fe in abok saknu chuan an in peita than sanga po in an mi khwal te chu amel wang hloma an in a rei lote an lo thleng po chunuam alo ti ve hle ani ti chuan Chawngvunga chuan thante itlangwal huna zopuya ilo kalanga minla ron zong chuak ngei don nia o anti a than sanga po in alu chu bungat ngatin Chawngvunga chuan angen mum te hler hlor chu pathum ape boka hei hi ipa silai su i man thiam huna i manganga salian tham tak ka nan lo chuan ui hle angche ati a ropari po Chawngvunga te an du fachunga an thatna chuan avel le ta ti chuan zakula chuan thiam taka hnemin anin chen ve ta ani lungtian khodaya chuan anin nga khoma an kimta mo ti a chuan valupa chinga chuan ma chu hruain an pen sule tadap hloma Chawngvunga po changle ma se rol thar jok te chuan ngose ngo chu an chhok ta a valupa chingan khwa an thlen huna chuan nulaten an lo mel dan tur vel te chu thiam taka soin rit phure tilo chuan an nui le ham thin boka valupa chinga honge mayaram chwa chunuam an titlang hle ani nile nga an kal le nu chuan kallam an rian a bok chuan an riak le a thing an fom sa tela zan khat mai tla tur zen zon alo la om boka ti chuan chomela an nga tok bok nen ha dam takin an chol ta a atuk ma taka kal le a leng len hun vela tal zo puilu man chu an tumani
an ha tlang boka ma taka an mu ta hloma buaina engma po nei lovin an mu thei ta atu ka chuan ma taka thovin thing changwa rual chuan thui tak an kal le man to a mi som thum ten bom rang lian fe fe nen an in zui dwa mai chu an hmu nom ngei mai chutia chum lo chatlawa kal tanana na chuan zopui chu leng len hun vela an thleng man ta a chuta lungdo a an han chol ta thua pa vaibel te paktal tal hlomin an silai te chu amutel lo chuan an thun mal hlom boka ha le than phim tla zoi khopin in phur chawma ani se an kho chung an hmu thei ta ka chuan an ha na te chulak bo angduak anita walu pa chinga chuan chonga khaile tlang han thot ta che kan lom nu te po an phuzok ngeyang tin kan mual kil te po zong te meiling pek ang hialin an phunon onin ka ringe nui hwa pa chuan an ti a an zawai mai chuan an han nui le hama chuta chongvunga po in nui sangin asilai ala a lungdo a chuan ading koi ta tha mai chuti lain tlangwal te po in an silai so sanen akyang vela an ron ding ve ngal chak boka chuta ring takin chongvunga chuan sailia ne ngauseye nang masalo kola fungchia la zuitu e asa e shangkim chiave vuitu me nutiang kadal tire ti in ngauseya hlado chu acham tarai raya athuk topa asilayan mitpuak ta ul boka chumi zo atlangwal ten anron lon le tabok nen lungdo lama silai chu apuak rita ul mai le hlado chamtu o chu darpui chuan alo shashang na sato mai achut muna chuan thohwain anui ngal sena mualkil seli pa po in kan pasalcha teram chuak an lo thlengta ani mo ngose lu chuan kan khwa aloi don ta e kan pasalcha chongvunga nge ani mo kap tu chu ni ti pa in lungdo lam chu athlir vung ngal boka mualkil dangte nen po an rive ngal le lu mai lalnu dar pui po in soi chuak lo ma se ahim hle ani hlau thong le ril ru hel kam taka a omna te chu abo ta duak ome zo pui kho chunga mi te chu a meya pa in an pasal tha te muak chuan an tlan chua ke moti mai tur an ni a akap tu chongvunga la lalthi sen kai ani mai ba ka a pasal that e mawang chuan an en sang hle ani chongvunga te in lama chuan lenglo khopin an in tol len lui ani bera an khan chuka ngose ngawan tunwar rual mai chu mu nom an ti in ha hip chuan an soi murmura silai la apuak le ul thin boka chu zan zet chu thoma tha in zo pui khwa pu angor thale ani atuk zinga chuan lalnu sa tur chu chongvunga chuan tamfe mai ala shanga chuti lain thanngura te po in anron da bil vele ta boka lalnu sa tur po patling tan meu po choiloi thamchu ani ta renga parthani chuan ka u dule ka voi ni mayange keima mai chuan ka zodon lo atilang langa chongvunga chuan thangura nu isak pa chuan keiman kada mayange khu mate to pa ka du e aron ti ve khawa chuti lain chongvunga nu le zami te po an omlawa zakula te la anaw te honen ho an tuma an chuak ri boxi a tuk chuan pu an kil har phian mai theiani zo pui kho chunga chuan ngauseya an pasal tha ina ka thu chu athang nuai ani ber mai hetiang taka saro pui an khwa a aloya wang hian anin chuang ru hle reng ani chongvunga po in parthani le thangura te chu a chwa san da thuaya lal in a han thlen chuan engwange moni le mualkil te an lo omlo hlau mai le ngala nula pahni te ero chu tuk thwan relin an lo vir boy ve le thung darpuin chongvunga an mu chu moi em mai chuan an nui ngal sen chena chongvunga po in soi mai tur a sheta big hau lo hei sa ka lo kenga ati mol de top ringota darpui chuan thangi kan pasal tha hian sa min lo pe cheu mai hei lo don sak ro u ti pa in chongvunga chu in chung lama lu tur chuan amit mei ngal zau boka ti chuan an in zui lut ta
thangi te pahnih po in nui har pa in an Pasalțha Chawngvunga chu an fiam ve le zau thin boka an lalnu nen chanchin an nei ani ti an hreto boka tui chula in tui khurlam chu an pansan ta thuaya an kalyam hnu chuan Chawngvunga chuan darpui tuna chuan engkhat chu a tholta I hne ka tiam tu angin naktu ka u naute rualin choilung kholam panve ngal mai chu ka tum don ani an ti khawa darpui po in nui var pa chuan a tha alom ma se ka ngai to lo thei lo chi a tlangwal palinga tal shwaila ka ti hle mai an ti a ma se Chawngvunga chuan ngai ati lo thu chuan changin darpui chuan in thang hlan khan kamang lam a fu lo chang phei chuan ka ngai thalo lut tu khi ka mit tui ka dang zo lo thina sin ti pa in Chawngvunga chu amel khiawa Chawngvunga po in engdang soi lovin a oma kwa thlopin khoya po omila itana lo kir le tur hi chuan ka thei top ka chwa zelang ti hi shereng la ka du ani ti in asam chu azut hau hawa Chawngvungan a chwa san hnu khan par thani chu a che boy ta hle a lalfapa thangura la in a che zia chu a chikin a thler uluk hle mai si thangura chuan parte kan holo hun le don der mai chu ani si a email mulawa omle reng mai zong a har le don te e an ti sapa par thani la in chan ngai na vak she si lo le che boy box si chuan a nia la cham ri mai ro ti pa ina mel ve zoka chuta thangura chuan thlasik tam aliam ma in ilo loi nge hi ka du ani ti pa chuan a oma apom ta chota chuta par thani chu alung chhiat la in aron man le a in sud le ta fe mai a hun kal to rap thak takte chuan hun lom om aton ta ka chuan alunga ti chethar le ani sial bol Pasalțha ral ru male anaw te ho pu an liam ta a an saphur tam fe te nen chuan an in zui liam ngwa to a an lalpa van linga po alunga oi ve nge in an ring hle ani tuk chuan ei khama chuan mual vum lam te po ho tur an ni awangin an phur te nen ko chwa laman pan ve to a khuma le Chawngvunga te ho po in thla in tong le nge tur chuan an in vai liam ve le ta ani choilung lalfapa thangura le anaw te ho ero an la cham ri dona atu ka ho chu an tum thungani par thani po amonga zangin ache zia chu adang lam reawa Chawngvunga nu nge po in chu thil chu a mo mai big reng lo lalfapa nu puyani nge chu anu sakpui hle ani zan lama chuan Chawngvunga te in lama mi an lo chuang kai le chak hloma zubel te ron choilut zutin salulom chuan an zai tatluk tluka patar lam te po pathloi zau chiangan ngause hla rual tham lo a khel benga a han cham chua phei chuan an han lam koi ve cha hlom thina chu zan zet zong an hlim tlang ngei mai Chawngvunga ero mitam takin lompui hle ma se a loma kim hlei thei me ulo a chan phu an lal nu dar pui mel alan vela uwang ani kil khata chuan thangura te nen an pathum chuan thu in an ti ve sap renga thangura ero in an epapar thanimol mai chu amel ol lo a thinlunga muna lwa thuk to ema Chawngvunga hne na soito mai te chu adu tarum mai ani chuti line valu pa chinga chuan Chawngvunga te pathum lam chu aron pan cha a e khai nang ni chu invati ti tui om ve in kyanga khan kalotel ve ti ang khuman lungtian nu thloi amel te kha kashia ania nui vur pa chuan ron ti a chuta valu pa chinga chuan khuma che dan ve chu phwa chop ti pa chuan an soi vela khumala chuan midang mel kwal de usuk pa chuan e khai ku ching khanu thloi zet kha chu anaw cham tle ko thatak tele amal lian tha em mai te kha han thlir liam ngot phalchi la ni heklo karin lo tak mai khan min ron zui tak ze la chuan lungdo si ra khan kalo satel mau bung kan tamai lom le ti pa chuan an nui ngal tha a Chawngvunga te ho po valu pa chinga ho chuan anin sum thei talo an nui ngal hoka chuta engkin tine mo phwa bel le zelin an nui le hak thina chu zan zet zong an hlim tlang tangang mai le bung som pathumna atop ta